karin dan chuan mi hlawh tling i lo ni huna iti sual to zong zong te kha thil mak hril fa ka lo niang i hlawh cham ani chuan bol hlawh mai ni ka soyom zia chu in manem karin dan chuan mi tu po in thon thu ngai nom tak am nei vekang mi zong zong in ti sual an nei tau bokang mi zong zong in boina tam tak an neiang ma sela mi tlem te chawin an ngai thlang che ni khat khat ai lo hlo thin hun chuan mi ten ngai thla chein e khai iwa rau pui ven tiang che chu tiang a rau pui chu kan lo chung ko pa ngai taka train ka lo pianga chuan school no pang thatak kan lo nie thataka lekha zir chu ka du ma se mi panau pang mai ka nia ba ka kan school chu tu nanga school thala ni lo ti chuan na zon na konga ka hlo chama university a lu ve ka tumpo chu ka hlo cham le school thataka lu po chu ka hlo chama ma sela ka bei dong ngai lo karin dan chuan chu ta thil pakhat ka zir chuani ta chu engwang nge mi hlo thling ka ni angai mi zong zong in an nei thei mi zong zong hi hlo cham thei vek kan ni mi dang ten an tom pui na che i nei khera ngai lo engwang nge mi dang ten an puyang che thatak le dik taka i tho chua angai chuan thil ka zir chua tak chu bei dong su katan hun thaber chu ala ron thleng lova mi zong zong in min soi sel huna chu hun nge chu hun rem chang ani engtik lai pang ka ngai tua thin kanau pang deu lai high school le college zirna ka hlen hu in Bill Gates an kan ha ve tur min chu sakang ting ka ring thin Bill Gates join hlotlin na zong zong a chang veka Oracle atangin Larry Ellison hun rem chang ro pui tak tak te an la vek ani IBM hlok na keini chuan hun tha kan nei ve to la ti chuan ka thil tum chu asang luan in ka ngaya kabul hnaya mi te tanpuya chom dol turin tumna ka nei angai ani thil te tak te tero voin hun ka thleng thei hi ka ring phangai lo kumsom parian huwa Alibaba chu voin ang hian alo lian theia achan chu ka fin wang ni lovin mi fing kan ni lo ti chu ka in hria ni ma sela mi fing tak tak te ka lo tho pui to thin ani mi fing tak tak te chuan hlo tin theina thil ti an du thin rang tak le olsam taka ti thei thil ti chuan karin danin chu tianga rang taka hlo tin theina chu awolsam karing lo engtik lai po in engpo ti do nila kumsom atan kan in buat sei sa ngai mi fing kan ni lo ti ka hria mi hlo tling ni tur chuan kumsom nuwa chau hlo tin na kan chang don ani hlo tin na chan kan du chuan keini aya fing le thiam jok te kan tho pui angai ani mi hlo tling lo ni tak tak tur chuan ti sual tam tak kan neyang nima sela kan bei dong lawang mi tam tak chuan ti sual le boina tam tak kan neyan bei dong maya keini chu kan bei dong ve lawang kan ti sual tang kan zir jok tur ani karin dan chuan kan lo hlo cham chia khan athil soile athil tonte atanga thuron ka pek du chau chu khapa a hlo tin le tin lo ite dan kha ama ti suala angai nge midang ti suala angai jok keima ti sual nge ani e ma sela midang wang tia angai chuan khapa kha chu hun tha nei lo ni mi then khat hlo cham te chuanin engtik lai point ni e ka ti sual ani thatak le uluk taka ka ti lo wang ani henglai siam thatangai ti mi khanin hun tha chuan e ni chuan thil tam tak ka zir chuak mi then khat hlo cham na atang te thil tam tak ka zir chuak then khat te ti sual na atang te keima ti sual nge atang po ka in zira chuan hei hi englo engtik kei hei hi kan unom dan chu ni kalau hlo cham ani chuan nia ka thin lunga ka hlo cham ani mai kalau hlo tling ani point ka hlo tling lon ti ka in thlok bik lo chu chuan mi in ring tok mi le be seina nga mi amin siam ani chuan ti sual tam lutuk le tlin lo na tam tak ten soi sel lo turin min siama achan chu ngai a ka nei to ti sual tam tak kan nei voi ni thleng hian thu thok na thalo tak tak kan siam thin ni tin deuh thoin tu man an threl hei nem fing taka ga in ngaia a to ba fin fian a chu a thlak
kan in ziranga kan tinon liang kan in zir lenga kan tinon liang chu tiang chu ani chu hring nun om dan ani kalome